in lo dam tlang em hei hun rei tak no ka ron lang ve le lol mai in ngai om hlom khop mai video hi ka du ang hianin ka edit thei thin lova chan chu ka mit hi kham thei lo to ka kan kumte lo tam ve to dewa kan lo upa ve ta dewa niang mit te hi a lo chak to lova chuwang chuan ma ni to ka lo buai ve ne bok nen ka du angin video hi ka ron da chuak thei thin lova ka pe chang le ka man dan ang hian ti hian ka ron ti ve mai mai regular hian engma hi ka ti ve thei lova min lo hre thiam thin don nia hei tun lai phei chu kan garage bang hnung lampang le kan rungrawk da na bang hi kan pa in rong hnoi tha rungrawk da na mi chhunga mi zong kan da chhuaka a chhunga mi po kha I ti fel fai du sia kan nok nuai maya then hi chu pai tur ten nia I ti fel tur khoi tur ka nga khop mai chuan he ti lai mi hi ka mi zo chu me an ni hi mi zo chu me rep o ti khian rong chu hnoi zo ta a tuna a thiar lu tur te kan han in thiar lu nga kan han in rem fel ve lange ka rungrok bo ma hian sazu hi lo lu ta chuanin makdeu mai chu sazu hian in mombati hian ei du ti ka lo hre lo renga chuan hei ka mombati lei thar a chunga son ka da a bom kala hon mi lo kha alo se popa pathum chu lo ei zo vekani chu mak lutuk en teu hemi ei phei hi chu kwalin la lo ei kwal chuak veka mo aha se na te hi anal ang ren phian le okay a se dan hi chuan hei pon na ka tho lain in chung lama Sawmtei pon na lo thok buai na samaya tuna hian ka sofa chhia min siam that sak don hei ka sofa hi leather tak ani lo awang hianin tikhwanin alo rei ve to boka kum Sawmtei lo chuang ve to boka ti hian in hi ka chu a material ang che hi a puan than kan leya chuan Sawmtei hianin min bel that sak don ani kan sofa hi rei deuh to ma se anom ve em awang hianin han pai mai hi ka uya hei kan du le kan mua mo mi pahnih poi kan mu theya chuwang chuanin kala ui ve bok sia chuan hmana hei aban hi tiang ang che khana hi to boka aban le heng lai sir vel hi Sawmtei bok hianin min siam that sak to a kum thum pon ni lo kum nga chu ni ve to a siam that na hi ti hianin ama te hianin puan thui te hi atuya ama thu te hian alo ti ve neu ti hianin min siam that sak ve thei mai hi alom om ka ti khop mai a nia sum kan save theu don ani hi chuan hei ka pangpar pon ami ka senglu ta khwa lo vot to deuh bok sia an moi tak ani ti hianin an par du reuh sia a par chhung hi zo rei lo khop mai a ma se ti hian a thlona kan han thlona a ku mum thar hi lo chuak le zela an moi bok sia an thareuh tak ania chuan Sawmtei hi tunlai chu a semester chol lai ani a chuanin semester chola hianin office a hianin kan in bulloka son company lian deuh hi oma chuanin a semester chola piang hianin office a hian avain hlo ve thina an hna engemani paperwork engemani ti tur hian lo nei ve ta ti khanin a pocket money le ama mamo tur ang chi te kha ti khanin alo hlo chuak ve thina semester chola piang hin chuanin in hloina kal ve thina ni ma se tun tum hi chu car engemani car nga nge mani kha
ava thoka ma se chumi zo chuanin holiday nan kala u nen a group in an thian ho kan ko hrana tangin mo pastor te nen hianin kumtin hianin kan pastor te huai hot na nen khanin ti hian a group hianin ko hran thalai ho hi holiday nan kal thina ta chuanin an vakala chuanin an ron honga kar le khianin internship ati dona a u omna bula sonin interior designing agency oma ta chuanin semester khat kha internship avati dona ni chuwang chuanin min pem chhuah san dona chuanin a u bula chuan ava omanga khami internship ati chung khan internship ati zo hianin student exchange ang khanin japana kalatum boka ta chuanin semester khat kha japana han kal don boka ni hei kum khat don lai min chhuah san don ani chu kan ngai don khop mai min chhuah san ma hian atha kan ama kan tir lop lop ani he tuna kholin a thui pum a thui meka chuan a khol hi ano pandeu lain thil thui hi tui rewa chuwang chuanin mantlom te in supermarket ami kalei saka tuna hianin oi a complain na salut tok khol hi a hrui te hi tang thin a hlui to lu to ke tia khol thar le saka ngai don ani he chuan he lampanga vele thung hei thui uluk khop maya muchung mewa thui te kha nga ya chuan a thil thui pa hianin ani chu movie te en pa te hi ngai thina mo a thil en lai hi the big bang theory kha in rianga oya en ngun to lutuk a en chuak ngun to lutuk mo kan nui na salutuk hemi le friends hi friends le hemi hi a in en chok de reng me oi I bai hat vek to ang te hi kan tia mo ama po nui hi za chuan hei khua thim to a chuan naktu ka mi khwal kan nei dona chu ei tur pon lama ei rong ka bola ke in hei arsa ka siam ani hi khua te nom hi chuanin pon ei rong bol hi nuam ve a zana pon I sengin nia ti han pon a hen ei rong ka bol fowa somte chu khi puan ala thui lo lawa puan thui chungin the big bang theory ala en ani khi the big bang theory hi ti de ureng mai ni kongka ka parda zar khi sang ni le palikuma kalkata ka le ni khi an la moi reng chuan he te hi ka pheng phelep eng thei ti hianin arong hi ti hianin thla kwal velanga mo an moi sep sepasin chuanin hei ni china candle karon ti lan kha sazuina ei ka ti kha mo khung ho khu chu a ei to lo khane a ei zom kha chu ti khan ka da chuaka a lo lu pal le tak hlo chuanin candle kha e du le don se kan tia candle zinga hian ti hian sazu thang kan kamani hi hei pakhat pona kan da chuanin bread them kha ka da boka ei tur kha ron zong nge dona kan tia chuan ti khuan a thang kan lo kam ran ani khu ota hian kan pa in erong bol na min siam sak boka ti hianin bong sa te ka chumin ka hria eng man ka siam ka bai te ka siama chuanin helai room hi rungrawk bom ka ti ang khan engkim da lu nan kan hmanga hei huan na tho na te chuanin ei hei thil kan ma mo lo ang mo kan man zen lo ang te kan da Sawmtei'n cycle ani boka ti hianin du kan vom khom na ni hi
simba thuam no te po a cho ei tur te kan da ta hianin simba aron ria phei chang hianin mo a cho tur hi heta hian kan lo da lo ka kan rungrawk bom kan engkim da na bom ani hi chuan heti lai hi garage pakhat zawk ani ta ta hianin Tesla kha da a chuan a lehlam bang lehlam panga sawn garage dang a awma ta chuanin motor hlui kumsom thum chuang to motor hlui ada chu siamtha ta tuma ke chu garage ka chang ve lo pawna thlasik vota pawna ka motor hi pawna reng e chuan thil pakhat noi za thlak deuh ka hmu ti rang cheu so tilaya lulem somo Katie Paul kwan ilaya an school an project ania so tiang so siam turania chuanin Tracy kha ama thutira ilem kalo siam ange tia ti hianin anin entona Tracy sam toilai ania ti sonin a siam chua ka oi kan nuin salut tuk toila chuan Tracy la chuan du lo ve khop mai mo min siam mel che mai tia Sawmtei po khi ala thui renga aha mel to reu ka khonga I reu chol turin ka han hril tonge ole nizan khan Sawmtei na thil thui chu thui zawa tuna hianin hei tun kara hena internship kha atan dona wangin a ubula ain son phei dona an unawin an hong phei dona ni hi ole tuna tan chuan kan video chu khati zong khani a min lo clear saka comment ngai nom tak te min hnut chhia sak thina wangin vai chunga lom thoka ron soile bye bye vek ule Ciao, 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 cheers.